Mafeli YouTube channel atangin chibai tha ber leh vek u aw. Awle vawiin date ni ruk November a Sangni 23 thawh tan ni hian Tripura atangin kan rawn zin haw mek a, hei kalkawngah hianin hun remchang tak laiin advantage te la zelin District Missions Director hian haw chhoh pahin Sihthiang Mission Field hmunah Biak in sak tur te, a hmun hma te, bialtu pastor te leh tirhkoh te nena a sak dan tur han ruahman ho a, enpui a duh a, chulai hmunah chuanin kan rawn kal hmasa a, chumi video te leh Rengdil Quarters ah pastor kan han lam pah a, pastor quarter leh biak in kan han tlawhna vel te ka rawn vlog a, chungte chu in lo en tur atan ka rawn dah chhuak leh dawn a ni a. Tin, Sihthiang hmun te pawh a tak ngeiah zuk kalin kan zuk hmu ve a, a lawmawm hle in ka hria a, kan missionary te lo chenchilhna Lalram tana sengkhawm hna an thawhna kawnga mahni inlum chhuahsana an awmna hmun thingtlang zawk leh hreawm zawk anga lang te pawh ka zuk hmu ve a, chungte chu rawn dah ka tum a ni a, Kohhran hoten Tih tak zetin tui takin a tir atanga tawp thlengin min lo ensak leh theuh dawn nia aw. Chuan like te hi khawngaih takin min han pek sak ve zel ula, comments te pawh a theih hram chuan min han siam sak ve ang a, tin subscriber te pawh thahnem min lo ngaihpui ve ang a, tin chu bakah chuan kan tih theih tawk a nih avangin tangkai taka in lo hman ve te pawh kan duh a, a share te pawh min lo share sak ve zel turin kan ngen bawk cheu ni e. E khai Rengdil quarter aw Rengdil UPC North East India North Mizoram District Pastor quarter ah kan hei kan chawl lawk dawn aw e khai vawiin November ni ruk sang 23 hian Rengdil Pastor quarter leh biakin compound velah aw hei kan thleng thla ta rawih mai a ni. A van nuam ve Rengdil pastor quarter te hi aw hmu lo tan chuanin a hmuh loh theih viau dawn a ni hei ta tang hian kan lang a hei umm he rawng pawh kan ni kohhran upc colour dik tak mai an han hnawih vek mai a a pastor awm a te an cheng vawng bawk a niang kawt vel te pawh a fai hun mai a umm a van lawmawm ve. Hei biakin compound te pawh in la lawk ang hmiang lunglen thlak alawm le kan nulat lai kan khawmpui bak khawmpui pawh kan kal zen zen tawh si lova tunah chuan tah hian kan nulat lai khanin 26 kha kan khawmpui kal tawp ber a nia khalai khan kan han khawmpui ve a e khai hei hi Rengdil U_P_C biakin pui a nih hi. 1956 a kohhran lo ding tawh kha nia he khai upa ve veng veng tawh khawp mai kohhran pawh hi compound pawh a nuam e hei naupang pawh an lo awm nak nak mai sikul la kal lo rual sikul la kal lo sikul la kal rual lo a nih dawn hi aw hei he ti hianin biakin awm dan hi kan hre thei maiin a rinawm e a chhung chu kan lut lo mai ang a compound vel hi kan lang a chuan. Hei kawng kha nia kawngpui atang khan kan chhuak kan va lut phei a nih chu chuan hei helai hi kohhran compound lo awm uah mai a tah hian quarter ah te kan han lut dawn a ni quarter nuam takah hian pi a chhawni te pastor nupui fel tak mai an lo awm dawn a umm tihian biakin leh quarters hi inhnaih takin nuam takin an awm a ni hei ti hian inthiarna hmun te tha takin alo awm khawp bawk a rawng nen he generator pawh an bun hmak mai tah hian hei pui khawp mai aw. Kohhran hi a changtlung a ni tih a chiang reng mai hei pastor te rawngbawlna motor te te a inhung khawp a garage pawh a nei tha a chuanin hei e tui hi a chhuak tui hi chhuah dawn a ni maw e e e khawi in chibai tawh ang khawi quarter ngei ngei ah hian ka awm ka lut ve chak a aw e hei hi inhuan a mi maw. E compound a aw compound a kuhva tla vel a chhar a nih hi kuhva rah tla van tha ve aw a umm khu chu khu khu sunday school hall tiraw aw. Aw e hu hu kohhran Sunday school hall ania ngaw rawh in vlog tel teh ang aw hei kohhran Sunday school hall ania a lunglen thlak em awm dan te hi ai a da a varanda awm dan te a hul hliap awm dan vel te te hi lunglen thlak reuh lutuk hmanlai sikul kan sikul hmun hlui tih ang essay ziak ta ila chutiang chu ang lek lek mai aw. Saw lai saw choka kohhran choka a ni bawk a ni va kal hnai lo mai ang ti hian zoom mai ang aw hei kohhran choka biakin kawm char ah a awm a nih hi hei tui zem hnungah a inhung a biakin ram vel hi a nuam em em mai a ni reng dil hi umm hianin christmas hlan lo play. Vang vang tawh mai a helam chu umm tihian biakin compound a kuhva hi hei hei hi a lo rah tuar mai bawk a a van tha em aw heng balhla te nen e khai biakin hnuai pawh hi hei nakinah guest room tura sak tur a awm tha pawm pawm hle mai a umm. Khawnge ni quarter chu in lut teh ang dawn in a e director pawhin kuhva rah a kheh nghal suah suah mai oi nuam reuh e oi ha live in inhmuh ang aw live in inhmuh ang aw khatiang kha tha ber alawm khatiang a ei kha ka chak asin a aw dinner set tha ber aw aw tiang hian aw sil a ngai lo paih nghal zel thei a maw reng dil quarters dinner set sial min lo saw a ni aw e lehkha awmna tur pawh ti hian local tin a awm thap mai a a van nuam e a quarter awm dan vel hi maw hei eng nge la hmanlai ve deuh si hian a awm a aw a hlui tawh a aw e a nih hi a chhuat vel te pawh hi a nihna takah chuan aw hei carpet han carpet phah hnan viau pawh hian aw a chhuat a rual rem tawh lo a ngaihna a awm tawh lo nih hei hu thing phel zia a lang rup tawh mai a marawh chu hmanlai in ve deuh a lo nih tawh vang a ni a eee a luahtu ten an zir a hahdam dup thung alawm a nuam phian mai umm christmas laiin in awi dup dup tawh mai ni maw a van nuam e revin a helamah thli lo thaw veuh veuh thei bawk a eee khai ser tawk kung an nei bawk a e khai lichi kung te an nei bawk a ser tawk khulai khu a rah bawk a a va tui dawn ve aw ser tawk hi thei tui tak a ni a. Umm hei thenawm khawveng te a nuam hle mai awi in awm nuam reuh rim rem e nuam reuh ka ti a a awm a te zir zel hi nia maw quarter hi chu a nuam ve em sin he lunglen thlak khawp mai hei tia chhawnin christmas la lo play a aw. An zai dep dep mai Israel kal ngei chu aw hei tian ti hian Israel Jerusalem khawpui thlalak lo tar bawk a tin hei pastor lo awm tawh te in en ang hmiang Rengdil pastor quarter luah tawh tu te hi aw Reverend R Lalthanzuala hmasa ber a nih hi Lalramzava Sailo si Zathanga te. Rev. Sairuma te, Rev. K. Vanlaldiga, Pastor C. Lalzarzava, Rev. Zopin Thanzama, Rev. R. Lalhmangaia, Rev. B. Vanlalruata, Rev. Lalhmuakliana Hnamte, Rev. C. Lalthengliana, tunah Rev. C. Laltlanchhuah e a sawmpalina emaw i nih e Pathian number bin chiah in nih chu. A van tha ve aw umm tah hian khawl inthuina in hung thei maw hei pastor nu inthuina thin ania ani hi puan thui thiam em em ania mahnia thiam thil nei ngat ani a a tha hle mai form vel te i thui ve thin em e. Umm a nuam hle mai duh tawk ang aw. Pastor nupuiin thingpui tui lutuk mai min lawm a hei an mahni plate ah ngei mai aw kha ka in an mahni plate ah ngei mai aw Korean enamel aw aw Korean Korean melamine aw Pastor in paratha han lei bawk a aw tui khawp mai aw hei aw pastor mistiri aw. Pastor kam ngah ve chi nia pastor kam mistiri umm kam driver pawh a ni thei vek aw kam mechanic kan tih ang chi maw ka tih ang kha pastor aw kam electrician aw kam chhehchhawl chuanin hei kam kha tam lutuk a nih chu aw etc tih tawh ngai aw ka tih ang chi kha pastor sial kha a ni ve tlat a amah hi. Kan Tlante hi director te maw? nupain min rawn tlawh ho a, tihian an ha em em a, Agartala ah quarter an zuk hawng a, heng thiante chuan tlan haw nal nal an nih chu, tlan haw thei lovin Sihthiang Mission Field lamah Biakin sakna tur hmun zuk teh felin an han tlan thla leh let leh phawt ang a, chumi hnuah chuanin an haw chho leh chauh dawn a ni a. Tiang hianin vawi khat kal ah thil tam tak an ti hman a, hah pawh sawi thei lovin field a zau si a, an phe ngar ngar mai a. He nu hian a tawiawm a. Tawiawm ve theih chhunah hian aw theih tawk. Nu lah office ah awm si lo a. Kan chhuah ve ni hei kan phur ve ni hi. Lo buai ngawt ang office lampang te pawh. Lo buai lo hram hram ro u ti la aw. Awle tunah hianin Sihthiang Sihthiang khua UPC North Mizoram District Tirhkoh Quarters maw Missions Department hnuaia kan Tirhkoh Quarters kawtah kan awm ta rap mai le aw hei vawiin chu Sihthiang Quarters te nen lam kan han hmu ve ta a ni a a lawmawm hle mai North Mizoram District Home Mission Field hnuaia. Missionary in a thut chilh hmun pakhat sih thiang hmunah ka han awm mek a ni a hei ka rawn vlog leh dawn a in lo en atan la hmu ve lo kha in tam dawn a nia aw helai hi hei tah hian kan tirh koh nite a a awm a quarter te pawh a nuam khawp mai hei Revina vawiinah hianin. Tripura Agartala atangin tukin zing dar nghah khan kan lo chhuak a chuan Tripura district building office thar hawnna hun hmangin kan pu te ho te kan zui ve a tichuan hei kan haw lam hi kan hmunah te kan chawl a chaw te kan ei a unau parin dika kan tirh ko in chaw te min lo buatsaih sak a chuan chuta tang chuan. Kan inthen phak a keini hi mission director te hian chih thiang hmunah hianin biakin an sa dawn a chungte chu han tehpui pah nghal te an duh a zin haw kal tlang nghal mai lovin chih thiang lamah kan han peng a bialtu pastor reverend silar tlan chhuah a sawmin a ni hovin helai sih thiang hmun hi kan zuk tla thla a keipawh kan hmuh ve phah ta a nih hi lawmawm hle mai hei. Sihthiang quarters U_P_C missionary quarters a nih hi Sihthiang a nuam rim rem khawp mai rim rem a na e an ṭam te a ching a ni hei e khai hotunu hian an ṭam a theh ṭiak ṭeuh mai ni awm a ni hei green house ni lovin white house a nih hmel hei chu aw white net white net park a nih ber mai chu white net. White net plantation a ti ve anih dawn hi aw hei e hei a nuam khawp mai hei hi a aaa quarter compound vel a nia kan la nghal thuak thuak a nih hi aw hei a kawtah thlang lamah hian in a awm bawk a a khua te hi awih lutuk chu a awm lo va eng anga thing tlang ve a bru ho khuaah chuan a lian ber pawl te pawh a tling ve awm e a lian ber chu ni lo vang a a lian bru ho khua zinga. A lian ber pawl zingah a tel ve a ni an ti a ni chuan tunah quarter ah kan lut ang a umm a nuam ve rim rem khawp mai hei aw. Evan ni te pawh hei aw an lo dawng sawng a nuam awm khawp mai hei hete hi mei tap lampang pawh a awm a e rap inchung sang te pawh a siam ve a tah hian sa te pawh a rep theih dawn a nih hi mi an chhem anga thlasik lai chuan nuam khawp ang le An bathroom khan te a te lutuk. E bathroom te lutuk a aww e a nih hi bathroom pawh aw e ve rem rem a na a chhung te hi nuam em mai kan la leh zawk zawk ang e hei te he lamah hian bedroom a awm a chuan hei sitting room leh choka a inzawm nghal a. An lo awm ve khip khep mai a nuam ve khip khep khawp mai hei umm lunglen thlak reuh e kan naupan lai a ngaihawm hetiang a awm ve rim rem kim ve biai si hi sil hmun a ei bawl hmun te awm ve rim rem a fridge a awm a thutthleng a awm a kan missionary te hian Lalpa ram tan. Singkhawm hna thawkin theih tawp an bei ve a ni. Heng te kan hmuh hianin kan rilru lo thar sel a, mahni inlum chhiahsanin hmun hrehawm zawkah rawng an bawl thin a ni tih hi kan hriat thar fo atan a tha hle awm e. Khawvela kan awm chhungin mit chakna te khawvel ropuina duhna te hian chin tawk a nei chuang lo va, chuvang chuanin Lalpa tana thawktute hi nakinah min hlawh kan la ni dawn a ni. Hei helam hi nam thlak a siam a, a nuam hle mai khawlumah pawh a nuam dawn a nih hi. Nangmah kan upa maw? E tunge enge hming? Lalmawia. Lalmawia aw hei sih thiang upa Lalmawia a nih hi. Enga? E thenawm pa thlang lama mi khu maw? E a lawm awm e. Umm kan upa Lalmawia a nih chu sih thiang upa chuan hei tah hian kan zal ar ar mai a e lamah hian thutthleng a dah thla bawk a e naute bang an khai ram ram mai a e khai hmanlai min ti hre chhuak zawk zawk mai a a van lunglen thlak em kan naupan lai keini pawh kohhran a chilh thin chhungkua kan ni a ka pa in kohhran tuirial airfield hmuna a din tirh laia ah kan han awm ram ram thin te a van lunglen thlak ve hetiang naute chu kan hmu phak lo hrim hrim a mahse a hnuah kan han nei ve chu kan lawm khawp a. Chuan hei helai a ram thla te hi hei e thingfang hma pawh rah bawr theih theih mai hei umm hei pilot pawh a hah tawng khawng ve a motor khalh char char a nia ni pawh hi aw hei a zal ve a ni a zal ve ngar ngar dawn a hei hmu hahdam sela an nin biakin hmun tur an teh chhungin a muhil dawn a ni he khai hmun pawh an in quarter hmun vel compound vel pawh nuam khawp mai hei a thlang te hi a awih si lo a huan kuhva te a awm ve a ni kuhva te an phun ve a nih dawn hi nuam khawp mai. Umm bag an kheng bag khen tur biakin sakna tur an pawt dawn a director te hian umm chung vel chu an han ti dawn a an bag khen tur van ni te an tunah hianin an hlai hauh hauh mai ah saw lai sawn upa leh director in measuring tape an pawt ta malh malh mai umm tha dawn khawp mai hei tlai hmunah hian biakin an sa dawn a ni quarter thenawm maiah hian a lawmawm dawn hle a ni. Sihthiang hmuna biakin tur hi a hmun hi a rem dawn khawp mai hei tuna an pawt mek a. Bialte Pastor Reverend C Laltlanchhuahan min rawn ho thak bawk a ani in hei an pawh pui dawn a tunah hian upa te nen missionary Evanni te te nen director hovin an pawt map map mai hei quarter bul mai hi a ni dawn a hei rawra te pawh an lo nei nual tawh mai a. Saw laiah sawnin balu te pawh an chhek khawl tawh bawk a ehh khai hei rod te pawh an lo phan tawh a theih tawkin an lo buatsaih tawh a thian zarah hmun te an pawh fel chuanin Hma an la tan thei mai dawn ni awm tak a ni a, a lawmawm dawn hle a ni. Umm a hmun hi a rem khawp mai hei zawl phei kawng an mai a ni a motor kawng hi a lut phei vek bawk si a an sak hunah chuan a nuam khawp ang inkhawm te pawh a nuam ang a a lawi len te leh a kal ka te a remchang em em mai a chuvang chuanin a lawmawm hle mai hei vawi nia an hruaitu ten an han pawt map map mai ahh a ban phunna tur lai vel te an han ti fel dawn a ni hmanlo lak theihna turin. Heng te hi kohhran ho ten kan hmuh hian heng lai ram leh ram hmun leh ram keinina kan ngaihtuah leh kan hisap phak miah loh ramah te bru ho ramah te hianin Lalpa kohhran Pentecost kohhran phuna thuthlung hre lo te sengkhawm hna hi kan thawh zel a ngai a chutiang chu. Mahni inlum atang hi chuan a kul a tul kher kher emaw ni le te pawh hi kan ti mai thei a, heng ho ve hi sawtna pawh awm lo ve ti tawk te pawh hi kan awm thin a, amaherawh chu Lalpa hian mingo ho zawng chauh hi ka lawr dawn e ti tlat lo mai a ni. Mingo ho te, hnampui zawk te leh hausa zawk te tan chauh hianin Lalpa ram hi buatsaih a ni lo va. Chuvang chuan heng hnam hnuai hnam zawk te belh chip chep te ah a kan ngaih te pawh Lalpa hian a duh vek a a thuthlung hmu tur leh a rama sengkhawm tur hian tumah a thlei bik a nei lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Chutiang te hre reng chuan heng ho tan Missionary chawmna leh support na kan tih ni khua te hian maw aw ka unau heng hmunah te biakin tha tak a lo din a. Kohhran tha tak mai kan lo neih ve theih nan te, mi mawl te pawh tifing theitu chuan ru ho te pawh Pathian thuthlung a hmuh tir a, nghet takin kohhranah a din chhuak thei a ni tih hriain ṭan kan lak hi a van pawimawh em. Chutiang tana kan inphal kan insen huam hi a van pawimawh em. Chung lamah kan in deposit na zel a ni tih hi i hria ang u aw. Hetiang tana kan insen so a, kan chhungkaw sum kan budget tlang a hek hian Chung lamah deposit tha zawk kan dah kan nei a ni. Chung lam bengah kan in deposit a, insurance tha tawk insurance scheme tha ber mai kan zawm a ni tih hi i hria ang u. Lalpa hian min do let char char zel a ni. Ama tan a inseng so te chu. Chuvang chuan heng ho hmangaih hi bang lovin Lalpa a lo kal hi kan nghak dawn a ni. Avan pawimawh em aw chungte chu kan hriat thar atana. Hetiang kan missionary hmun missionary te hnathawhna hmun leh ram te hmalakna te kan han tih hian kan rilru a lo thar se tih kha kan duh em em bawk a ni. E pastor in a kheng hauh hauh mai hetah tirh ko in a pawt a umm tihian ban phunna tur an han siam fel ang a theihtawpin hma an han la ve dawn a ni a Evan ni te leh a kohhran ho te hian chungte chu tawngtaina te pawh lo hre reng ila kan theihtawpin. Sihthiang hmunah biakin an sa dawn a ni, an sa mek a ni tih kha hriain kan rilru te pawhin lo veitu tawk te kan lo awm theih phei chuan a van tha dawn tehlul em. Awle khati kha duh tawk rih ang aw. Khati chin kha ni rih se langin Kohhran ho ten tawngtaina ah leh kan theihna kawng kawngah Sihthiang hmunah biakin sak a ni dawn a ni, bul kan tan mai dawn a ni tih kha hre reng ang u aw.